tuna hian Mizoram zim te hian thlir tai la Mizoram nuai som bor vel kan han chenga kan han khosa a chung khosa a chuanin za Christian kan inti to haulo le ngal za sombriat bor vel Christian kan niang kan intia chuti chung chuanin ko hran hiang za chenge ko hran za chuang de ya omani le han chut le ta la heng ko hran ho hi ko hran lian bere mote bere malampang an soidon lova heng zong lo chuan hi khoi tanga lo chuak nge han chui don tai la Roman Catholic ani de yasin Roman Catholic atangin til fel lo oma a fel lo na bul chu enge sum le pai vek hi ni eng poni sera pathian thu han enila Christian te chuanin Bible hi kan rin ber turani a sum ngai na thi phal hau lo ani ma se sum le pai na mihring min ti chian ziate mabel insang kan sa kawanga trong sang tam to ziate sum le pai awanga ko san tam to ziate hi I chut ve ngayem hemi ko san hi a fela hemi ko san hi a suale tu ma kan tilo maro chu ko san kan tam ta ga ziate hi han chut dila vanam kai tum vek si kha ko san engzan nge omta a then chu kan in pung khatra a then chu kan localize a then headquarter base stand dikhan kan om chowa in khai dia chote po kan oma maro chu tuna tanga kan film khurlo chuanin Mizoram ko san lian tak te po hi kan mabak enge kan shelo sumle pai kan nga to si a thil ti theina sang thiam na sang kan nei to si a mihring kan fing to si a kan film khur le chunga yang tin ko sanina kan ti tu ri tak hi enge kan veilan chu ngai khom me turu tuna ranga ko san kan veya ram kan vei tel si lawani chuanin kan mabak chu athim khop mai ko sanina ati tel chu ram ani ramina aken tel chu ko sanani sap trong han hole taila han soi fo chu religion and culture han ti zelani akal kop zelani culture chewom theilawa religion chewom theilawa kan pi le pu ma sang han soi don tangila mizo kha Christian kan ni lawa maro chu enge kan ni kan ti chuan in thoi thin kan ni lau kan nei wanga in thoi kan ni a khatiang chi akhanin culture hianin religion eng metal hi chu abetel nge ni chu wang chuanin ram ka ve ni chuanin ko hran ka ve tel turania ko hran ka ve ni chuanin ram ka ve tel turani thil pakhat cheu kan ve thiang lawa thalai ten tuna tang kan ve lo chuanin ram kan nei chun Mizoram hi kan ve ani chuanin ko hran kan ve tel angaya ko hran kan ve tel ani chun ram kan ve tel angai pokani TKP le KTP han soi tabi kila Mizoram ma thalai lian deuh hlek thalai tena kan KTP kan TKP midang ko hran dang chu soi tel kherlo tamei tai la lian deuh pani han soi tamei tai la TKP kan tia KTP te kan tia khangina kan thalai pol kan ve ang chia khanin ko hran hi kan ve em khang kan thalai pol kan ve ang chia khan kan ram hi kan ve em kan ve tak ani chuanin Mizoram hi eng tiang aron piang chung nge kan ni ti te zalen na hi eng tin nge kan nei ti te hi chui vela kan maba ki eng tin nge om tun ang renga kan kal chun eng tin nge kan om don ti te po hi ve te lila pathian hianin ram min pe a kan ram hi tuna thalai te kuta hianin ain katani ti kan hriat thara poima khop me mihring taksa hian han chut ma teu taksa cheu om chuanin afam kim lo ni mithi ti na ni mai minung lo taksa oma ril ru om le ta ni taksa le ril ru nei chi kha enge tuna hian kan boi pui agnostic atheist kan boi puya khang kha tharau an nei lo ti na ni lovin nun na an neya taksan nei entir nan ran te po niang chu tin mihring min ti fam kim tu chu han soi le tai la khang pani ba kan tharau ni ta chi ata ni
Trine tarian rin tu te tan chuanin hei a hriat fiat thei khop mai mihring ril ru thlarau taksa tin mitam tak chuanin kan thuak za kan hmanglo te an ti thina ma se I thuak kha za kha han thok lo chia te se I taksa pe khoi muni ber kha man thei lo tina ni mai chu wang chuan medical science tak pon I thuak kha za I hmang reng ani chu mi za I man pi lama chuanin a top khok I ril ru tak I suang to na tak I man du le du lo awang khanin I fing lo a I rin na lampanga po a thukin a thuk lo mai zok ani chu tiang che chu ni mai religion and culture kan soi a kop a in kop tlat ani kan vei kop angai ani kan ram nei chun hum him turin thalai te kan Mizoram hi a history enge kan culture enge ti te kan chom nun zela kan hum hima mo a there bo mai tur kan ve nangai ani chuti rual che chuanin poimo em pakhat chu kan tharau lutuk nalama hianin kan culture hi kan nut che thin chu thil theini lo culture le religion chu akal kop tak kan ti kha pathian po ina lel I suameu po aron pian chu khanin ati tur chu mihring te min chandam chu che chu amison ber anima sela enge ngai poimo an sa khuana ba ka khanin an culture kan ti don mi an nun phung mo khang thil kha angai poimo tel zia kha kan zir thleng thin lo chu kan in zir tir tok lo thina lo ngai tua chiang ve ma te lo zir chiang ve ma te le li suwa po khan culture ngai poimo a main goal am son chu religion lampang dei ni ma sela culture le religion kal ko pa wangin an culture azir chiang masa a azin na tur ram chan chin azir chiang masa a tin tutlung hlui po han keu ma te I mu tam ber tur chu Israel fa te chung chang kan zir tama kan ngai thlatam em a rama hau sakani an ram nei an rama hum him sakal hian khan khatiang chia khanin Mizoram hi Christian Mizo te ta na ni a kan culture kan hnu chiani chuan kan mabak chu a eng lo khopang eng culture ange kan bet don religion cheu ngai poimola eng culture ange kan betang eng culture nge kan ni ta kang culture nei lo religion cheu kha eng ti nge om theyang tharau cheu nei ril ru le taksa nei si lo kha eng ti nge kan om ta kang western culture kan tiami kan in thurwal don chong lo Korean culture kan tiami kan in thurwal don chong lo kan ni na ni miao lo ani kan thi sena bet miao lo kan thi sena bet le kan lo pian chu theina chan chu kha kan Mizo culture kan ti khani chu wang chuan kan culture hi kan sa khona ba ka hianin kan choi nun chho zela kan ngai poimo zel hi poimo chung ji nga poimo em chu ai upaza te kan in cheina ang chi te mo kan culture bet kan ti chu chap char ku ta nge an ti te Mizo nun ze moi kan soi sang te hi soi liam me tur ni lova kan zoma nga ya tin ram nam sang khovelina an nei lo Mizo ina kan nei chun tila kan soi so lo malwe chu ai upaza na pakhat ani ai upaza na pakhat kan ti achuanin he point mani ai upa kan ko don renga an mingbula u kan han dang chi hi hei hi amoi ma culture dang nam dang hianin he tiang hi an nei kan hriani chuanin comment lampang kan soi taila mo an nei lo ani Korean kian an te bera ai upan sa na sa a eng culture ma copy ngai lo kan Mizo na hi choi nungila kan nun ze moi sang te hi I chom nung ze zo kong u